Pasaltha Chhuanvawra, Ziaktu TC Lalnuntluanga, Ediapa Tochhawng, Chhiartu A Ngena Khawlhring, Bung Sarihna. Silai puak ri thuai thuai kara na tuar mang ang che rawng rawng ri te chuan chulai ruama inbeihna rapthlak zia chu a puang chhuak chiang kher mai. Chhuanvawra pawh chu A thlang lam lui pan chuan a chhuk thla ta a, silai hmang ringawt a inbeih theih ni ta hek lo le. A ram neitu Lal Saithanga khaw tlangval te chuan hma lam pan zelin Lal Ngurliana khaw tlangval huaisen rual te lah tlawm chu sawi loh, pen khat pawh hnung tawlh chu an hreh ngawih ngawih tih an chezia tang chuan a lang chiang hle bawk. A ban atanga thisen chhuak nguai chung chuan Chhuanvawra pawh lui a zuk thleng thla ta. Pasal tha Chawngzika leh hmelma tlangval pathum lo inep mek leh an piah lawka than zawna inhliam che thei tawh lo. Thisen hlauh hnem luat avanga dan bei lo let ngat pawh chu a hmu thei nghal bawk. Hmanhmawh taka Chhuanvawra chu tlan thla nghalin chu mite inkar a zuan luh pah chuan a chempui chu a vei nghal pawp pawp mai a. A chempui chuan hmelma zinga palian ber lu ruh chu a sat phel chiang sak sak hle. Chutih rual chuan Chawngzika pawh rawn che chhuak ve nghalin Chhuanvawra sat tura hmelma pa zak kau chiah chu a han chhik thlap ve bur mai a. Chu pa chu a thu nghal hnawk mai. Silai puak ri nen chempui leh hriamhrei dang eng eng emaw hmanga inbeihna rapthlak tak mai chu chulai ruamah chuan a thleng ta tak tak mai le. Minute tinah thihna in ro a rel a, lui dung leh chulai ruamah chuan mihring ruang pawh a thal hnem ta. Hmelma lam pawn ṭan rawn khawh thar lehin Chhuanvawr a thlang lawkah chuan thangchhuah diar khim, pian nalh zek zawk leh dar pharh hlai hlep hlawp a chakin a huaisen hle a ni tih hei rual loh chuan Lal Saithanga khaw tlangval te chu hnehsawh takin rawn phin phei hmiah hmiah mai a. Chutah Pasaltha Chawngzika chu rawn pan phei ta chhut chhut mai le. Chhuanvawra chuan a hmazawna hmelma panga a lam pana rawn phei mek te chu pan phei pahin lui kama a chempui lo tla ngat chu a kut vei lam ama chempui ken lohna lam chuan a chhar nghal bawk a. A hmel chu hmu chiang pha ngat se chuan an mi hmachhawn tum chu ngam pa tak chuan an rawn pan hauh lo tur. Chhuanvawra thinrimna pawn a vawr tawp a thleng ta tih ha chang thial rap rap chungin engkim i han ti tawp vek law law teh ang aw a han tih ri atang chuan a chiang ta khel khawl khawp mai. Chempui pahnih hum ran chung chuan a hma lam hmelma ho awmna lam chu a pan phei ta mawp mawp mai a. A hma lamah chuan amah rawn pan a, chempui rawn lek mek pakhat chu A kut ding lam chuan a awm thler duai khawpin a han vei thal nghal thuai mai a, pahnihte chuan rawn bawh leh nghalin rang lutukin an lam pan chuan a tlan phei zawk a, an chempui chu a inkhak ṭek ta chhuai chhuai mai le. Thawk leh khatah chhuanvawra beng bul chu a rawn thawi fua mai a, chutih rual chuan a ban ding lam chu dawk zawkin amah rawn sat tupa hmai leh chempui ha hriam zet chu A innawk ri sawk mai a. A che zui lo chiang kher mai. Hetih rual chiah hian mi pakhat zawkin rawn sah tum a, a ban a phar chhuak chiah chu chhuanvawr a ban vei lama chempui chu a thlawk chhuak nghal fua bawk a. Chu pa pawh chu a ban puan Chu pa pawh chu a ban puam chhum hmawk khawp a, a taksa a chem hriam lutuk lut pawp mai avang chuan duh lo teh mah se au ṭe rawng rawng chungin leiah chuan a vial nghal ngawl ngawl bawk. Chawngzika pawh chuan amah rawn pan mek tu chu mi satliah a ni lo tih a hre chiang ve khawp mai. Fimkhur taka lo insiam rem pahin a chempui chu a han lek sang a, a hma lam Pangah chuan pen thum vel han pen chhuakin chu pa hnenah chuan hun tha inneih laiin theih tawp chuhin hrilhfiah che ka tum a, mahse tunah chuan nangmahni ngeiin thil engkim chu in cho chhuak ta, mipa takin aw ni ang a han ti a. Hmelma pa chuan. I thu leh hla ngaichang turin helai hmun hi kan rawn thleng lo ve. Kha le, lo inring rawh le. Keimah Zahmingthanga, mi hrang sa hrang hma tlawm ve ngai lo a chu tih leh hma lam rawn pan chu a rual ta nghal a. Chawngzika chuan fimkhur leh ngun takin chu pa chezia chu a lo thlir reng a, vawi leh khatah Zahmingthanga chu rawn tlan dawk phei phutin Chawngzika lu chung zawnah chuan a chempui chu a rawn chhip thlak ta ngheng mai a. Rang taka persawn dawr pahin Chawngzika pawh chuan a chempui chu a han vai chhuak ve fua mai a. A nak thawlah tak chempui chu a lut hraih ang chu a tih laiin a mi beih pa chu rang takin a lo persawn hman ta tlat mai. A mi beih pa chu a che rang hle tih Chawngzika chuan a hre chiang ta khawp mai. Zahmingthanga'n a rawn zuan phei leh chiah chu kun chunga bum phei pahin a chempui chu a han vei leh zawk a, mahse a tum tak erawh a la ṭhelh ta cheu mai. Chawngzika'n a han zuan ve thut mai a, chu veleh an chempui chu a inkhak ṭek chhuai a, a beihpuipa chuan a rawn vei nat em avang chuan Chawngzika tan pawh a chempui chu chelh hneh rual a ni ta lo. Chawngzika chempui hum lai chu a per leng lawp a, lei a tum rual chuan a pai deuh chawn chawn a, chulai tak chu rawn nang chingin Zahmingthanga chuan Chawngzika hnung zangah chuan a rawn tum nghek mai a, a awp nghal ta rawp mai. A han leh hawi chiah chu Chawngzika tan chet ngaihna a awm ta lo. Zahmingthanga chuan Chawngzika thal reng chu tho tur chuan a han hrilh a, Mi tlu lai lu ka la ngai lo ve, ngawsit takin a han tih khum zui a. Chawngzi ka rawn ding chhuak chiah nghawng fik zak tum a, zak kau meuh a chempui a han vei tur chiah chu kut chak tak mai hian a ban rekah chuan a rawn man ding ta chat mai le. Khatianga ralthuam keng tawh lo te laka inhrosa Pasal tha lek fang chauh mawi lo ni a, i ngam a nih ngai chuan a ni kha ni lovin keimah hi min han hmachhawn zawk ta che, tih ri chuan a beng dar a khawng ri ring ngei mai. Zahmingthanga chuan thinrim zetin a ban rek a, nghet taka vuantu chu a han melh phei a, a thil hmuh chu a awi lo hial zawk a ni. Tlangval la naupang tak Hmai hriam lampang lek lek leh hmel tha zet mai, ban bul invuah nghet chet chawt leh nghawng ban chum bat mai, awm leh dul phiar fat bawk si leh mahni inring tawk tak mai hian zam map lo hian a lo melh kal mai a. Naupang te si tiang reng reng a huaisen leh pian tha leh hmel tha ni si, nel awmna awm hauh bawk si lo, tun hmain a la hmu ngai tlat lo. Zahmingthanga chuan thinrim taka chhuan vawr a melh pah chuan, Naupang kut ka thlak ngai lo ve, mahse ka kawng daltu te erawh hmeichhia emaw naupang pawh ni se ka zuah ngai lo a nia, hun tha i neih lai chuhin inthiar fihlim rawh tiin tham lo tak chuan a han nuih vur vur a. Chu veleh Chhuanvawra chuan a ban rek vawn lai chu herh thutin a hnung lamah chuan ri rawp khawp a nain a han herh kual ngheng mai a. Pasal tha huaisen leh chak nia Lalngurliana khua ten an lo hriat lar Zahmingthanga meuh pawh a ṭe ta ṭhawt mai. A hma lamah chuan nawr leng lawpin Chhuanvawra chuan a chempui pahnih chu pawt dawk zawk leh ke chheh siam rem chu a rual nghal ta rap mai le. I ngam a nih chuan tawng tawng lo khan rawn pen chhuak ta che, a ti ta khawl mai le. Chutah zet chuan Zahmingthanga pawh chuan a tlangval naupang tak hmachhawn lai nia a hriat chu mi satliah a ni hauh lo tih a hre chiang ta kher mai. Chu a thawp set sawt leh ngaihno bei lo zet mai leh thinlung fan chhuak zak thei khawp a vawt ril raih mai ri chuan Chulai bul vela thih ngama inbei mek te beng pawh chu a verh hneh hle tih hriat zet hian an rawn hawi phei ta nghal thup mai le. Zahmingthanga pawh chuan a ban chu na ti taka dawm vang vang chung chuan a chempui mi tam tak nunna a lo laksak tawhna ngei mai chu rawn phawrh chhuak zal zalin Thinrim hachang thial bap bap hian, Naua, i huaisen hle mai maw? Mahse, tunge i hmachhawn hi i la hre chiang lo a ni. Hetianga min tawngkhumtu hi Nausen pawh ni rawh se, kei Zahmingthanga ka hming an lam rik ringawt pawhin mi tam tak chu an khur chhe thin asin. I lu ka la ang a, i taksa pawh i ruang hlawm tur awm lek lovin ka chansawm vek bawk ang. Tia. Inhrosa kuk kuk chungin Chhuanvawr a awmna lam chu a rawn pan phei ta nghut nghut mai le. Hlam hnih zet zawt chauh an inkarah chuan a tla ta tihah chuan Zahmingthanga chuan Chhuanvawra chu a kal hual ta hriau hriau mai a. Chhuanvawra erawh inring takin a mit chu Zahmingthanga lakah chuan a la sawn eih lo thung. Chutia Zahmingthanga'n a kal hual chu a hnung lam atang chuan a nghawng chhawk zawk tum chuan Zahmingthanga chuan a rawn zuan ta thut mai le. Mahse, mit khap lek lo a a chet dan zawng zawng ngun lutuk mai a lo thlir reng tu Chhuanvawra chu chuti mai a tukzal ngawt chi a ni lo tih a rawn zuan chhuah rual chuan a hre chiang kher mai. Chhuanvawra chu rang mangkheng a lo persawn zauh pahin A kut ding lama chempui hriam lutuk mai chu a let zawngin a han theh chhuak ve nghal fua mai a, a tum tak chu fuh chiah lo mah se Zahmingthanga hnungzang chu a thler var duai hman ta tho mai. Tuiah chuan a tla per ta chhuai mai a. Zahmingthanga chu a hnungzanga thisen rawn hnap ṭiam ṭiam chung chuan a rawn ding chhuak leh nghal a, Chhuanvawra'n a rin phak loh lutuk mai a, chutia a han hliam ta chuan a thinrimna a ti sosang leh zualin khaw hmu tawh lo tih hriat lutuk mai hi a hma lam chu a rawn bawh phei ta buan buan a. Chu tak pawh a duhthusam a ni. Zahmingthanga chempui rawn thlawk phei fua fua hma lawkah chuan inring tawk zet hian a kut pahniha chempui hum ran chunga lo ding kak tauhin Zahmingthanga chempui rawn tle phei zawk chu A kut vei lama a chempui chuan a lo dang tleu zawk a, rang lutuk maiin a kut ding lama a chempui hum lai chu a han vei phei nghal pawp bawk a. A kut ding lam chempui vei chhuah chuan Zahmingthanga khingkhang ruh thleng mai chuan a chhat thla ta thawt mai le. Dar thler duai chung chuan Zahmingthanga chu tuiah chuan a tlu sawp ta nuai mai a ni. Chu veleh Pasaltha Chawngzika chu rawl tawp a au chung hian Lal Saithanga khaw tlangval huaisen te kha han che tak tak ru le tiin a han au ṭeng nghal chhuai mai a. Chutah zet chuan Lal Saithanga khaw tlangval ho chu rawn au chhuak hum hum chungin hmelma ho chu an pawm chilh ta pawp pawp mai a. Ṭe tuar tuar chungin a ri zui ta sawk sawk mai le. Lalngurliana khaw tlangval te chuan an pasal tha huaisen chhuan vawr an hruaitu leh innghahna ber a thih takah chuan rei tak han ṭang zui tur an awm ta lo. Thawk leh khatah hmelma ho chu an tlan chhe ta rum rum mai le. Chu veleh Chawngzika leh a hote chuan um zui nghalin an um phak apiang chu zu an tum lo chiang sawk sawk kher mai. Lui dung leh chulai ngaw chhungah chuan mihring ruang a let ta pheng phung mai. Chhuanvawra chuan a thlang lawka tlangval pakhat tlan liam chiah chu Chempui nen chuan a um zui ve nghal a, thui pawh a tlan hma chuan ngaw chhung lamah chuan a put lut ta a. Chhuanvawra chuan hmanhmawh takin a um zui zel a, thui vak lo a um zui hman chauh tihah chuan a mi um pa hnu chu a hlauh ta tlat mai. Ngun leh zuala bih hniam tuma a han kun tur chiah chu a chhak ko atang chuan thawm a rawn awm ta tlat mai. Hawi pawh hawi chhuak mumal hman lo chuan a sir lamah chuan a pe tek phei nghal thuai mai a. Chutia a ti chu a fuh tak zet a ni tih A dinna chiah a, a mi um pa in rawn zuan thlak pah a, a chempui rawn vei thlak fua atang chuan a hmu thei. Lo pe tek sawn ta lo chu ni se, a dinhmun tur chu a lang chiang khawp mai. Chhuanvawra chuan thinrim takin, Nangni khuaah hian mipa dik tak pakhat mah zu han awm lo cheu a, Inchet duh danah mi inring lo lai bak beih ngam in nei nek lo a nih hi maw? Mipa dik tak inbeih dan ka han zirtir ang che, a ti ta chher chher mai a. Chu pa chuan a hmachhawn lai chu an pasal tha huaisen leh Lalngurliana khua zawng zawng hlauh rawn Zahmingthang a ngam loh Chhuanvawra a ni tih a han hriat meuh chuan a mitmeng atang chuan hai rual loin hlauhna a rawn lang chhuak ta. Mahse, engkim a nih tur ang chu a ni zo ta. Chhuanvawra chu a han insiam rem nghal a, chu pa chuan a chempui hum lai chuan a rawn vai ta thut mai a. Chhuanvawr chu lo inhersawn zeuhin hmelma pa chem chu a rawn thaw fua mai a. Rang lutuka hnaih chilh pahin a chem fawng lam chuan a sualpui pa lu ri bur khawp chuan a han chhu ta ngheng mai a, chu pa chu a pai nghal chawn chawn a, chutia a tal buai lai tak chuan Chhuanvawra chuan a han bawh phei ta rawp mai a, chutih rual chuan a ban chu hnung khirh nghalin a hrawkah chuan a chempui hriam tha lutuk mai, thisen luan huh zui mai leh thang huam chuan a tin ta teu mai le. Chhuanvawra chuan, Chet tuma tan i khawh leh nih ngat chuan i hrawk hrui hi a chhum nghal thawt ang a tih ri chu ring lem lo mah se a hriat atan chuan a ring tawk ṭhek ṭhawk viau a ni. Nawr luih chi a ni lo tih hriain chu pa chuan khawngaihin min that nghal law law rawh a rawn ti tham ṭiak a. Chhuanvawra chuan chu pa mit atanga nasa taka zam hmel rawn lang chhuak a hmuh chuan Thianpa, thah kher che hi ka duh dan a ni bik lo asin. Thil dan zawng zawng min hrilh vek la, him takin i awm ang tih ka tiam a che, a ti ta a. Chu pa chu a ngawi vang vang a, a tawpah chuan enge kan lah hian in duh tiin a rawn zawt let ve thung a. Chhuanvawra chuan, Chu chu keini zawhna pawh ni e, a han ti ve bawk a. Chhuanvawra chuan, Thil awmzia zawng zawng min hrilh vek rawh. A nih loh chuan keini khawhnih inkara inhriat thiam lohna awm hi a reh tawh ngai lo ang a. Thisen chhuak pawh a tawp ngai tawh hek lo ang. Chu chu i kauah a innghat e, a han ti zui zat a. Chutah chu pa chuan, Min thlah la, engkim lo inṭan dan chu ka hrilh vek ang che u, a ti ve ta a. Engkim a bul thum aṭang chuan a han sawi ta a. Chhuanvawra chuan, Heng, i thil sawi zawng zawng te hi kan Lal Saithanga hnenah chiang takin i thlen vek tur a ni, tiin a han hrilh ve thung a. A miman pa nen chuan an inchhawm ta hnak hnak a, an thiante bul an va thlen phei chuan ral tlan chhe ho um te pawh chu rawn kir leh tawhin engemaw zat chu an rawn man kir nghe nghe a ni. Thenkhatin hliam tuarte zawnna tur hlang an lo buaipui sang sang a. Chhuanvawra chuan Thanzawna awmna lam chu pan phei thuaiin chau tak mai hian Thanzawna chu a lo meng ṭawk ṭawk a, rang takin a tuithawl a tui chu tlem a han tulh nghal bawk a. Chhuanvawra chuan a thianpa beng bulah chuan zukun hniamin, Ka thian, tuar hram hram rawh aw, i kiangah ka awm reng a nia, a han ti sap a. Thanzawna pawh chuan chau tak chung chuan a rawn nuih ve var var a. Pasal tha Chawngzika hote chu mi 13 laiin hliam tuarin mi pali laiin nunna an chan bawk. Engkim peih fel a nih hnu chuan an mi mante nen khawchhung lam pan chuan an inchhawm haw ta a. Khawchhung an luh meuh chuan khua pawh a var chiang tawh hle. Lal intualah chuan an mi mante chu dah khawmin Lal leh khaw mipuite pawh an bih rukna atang chuan an rawn hruai kir leh tawh bawk a. Khua leh tui chhan nana nunna chan ta te leh hliam tuar te pawh an theih ang ang a bawihsawm nghal an ni bawk. Lal chuan an mi man te chu a han en kual a, a hmel atang pawh chuan a lawm lo hle tih a hriat hle bawk. Engmah sawi zui ta lem lo chuan Lal inchhung lamah chuan a khawnbawl te nen an inzui lut ta dial a. Tlangaupa chu rawn chhuak lehin pasal tha Chawngzika, Chhuanvawra leh Valupa pathumte chu Lalin a mamawh tih sawiin a rawn ko lut a. Inchhung an va luh chuan Lal chuan an ral beih dan chanchin leh engvanga hetia an khua rawn run tura rawn thawk chhuak nge an nih tih an hriat theih leh theih loh thu te a lo zawt nghal thuai a. Chhuanvawra chuan a mi man pa thu hrilh ang ang te chu sawi chhawngin amah ngei pawh an mi man zingah chuan a tel thu a han sawi zui nghal bawk a. Lal chuan an mi man te chu inchhunga rawn hruai lut tura a tih angin an rawn hruai lut ta a. Indawp hranpa vak ngai lovin an mi man te pawh chuan an thil hriat duh leh an hriat ang ang chu an sawi ta hlawm a. Lalsaithanga chu rawn tawng chhuakin, Kan mi tenawmpa thil tih dan mai mai chu a thil tih rah chu amah vekin seng mawlh rawh se, a ti ta hmak mai. Lal chuan a mi kohte hnenah, Engtiang a hmalak chi nge ni ta ang le? Enge val upa te leh kan pasal tha ten in ngaihdan ni ve reng reng? tiin a han zawt thli thlai hmasa a. Ngaihdan hrang hrang an han thawhkhawm hnuah thuthlukna fel tak siamin Lalsaithanga chuan rorel chu a ti tawp zui ta a ni. An rorel ang chuan mipui hmaah lal chu rawn ding chhuakin, Ka khua leh tui duh tak teh u. Hei vawiinah kan khua chuan misual takte remruatna avangin chhiat kan tawk kan ti lo thei lo ang. He thil a mawhphurtu ber chu Lal Phunlianthanga niin ani hian finrawl chhuahin keini khawhnih Lalngurliana te nen hian kan hriat miah loin min lo cho tuah kual vel a ni. He remruatna tenawm tak mai hi hre lovin kan unau tam tak ten hliampui leh nunna hial an chan phah ta mai hi pawi kan ti hle a. Heng an tawrhna hi a thlawn mai chuan kan tham ral tir dawn reng reng lo tih kei in Lal Saithanga hian chhe chham meuhin ka sawi e a han ti drap mai chu mipui an haw haw dur dur mai. Lal chuan sawi chhunzawmin heng kan unau hliam tuar te pawh hi duat taka enkawl an ni ang a, Kan tihpalh thupa chawina min ngaihsak sela, dam tha varin an khua ngei hruai hawn leh an ni ang, a han tih zui leh chuan mipui lam thawm pawh a tha ham ham hle. A mi man te pawh chu an hlim ve hle tih an hmel atang chuan a hmuh theih hial a ni. Lal inchhung lamah Lalngurliana khaw tlangval te chu hruai luh leh niin thil awmzia chu chiang takin an han hrilh fai vek a. Chung tlangvalte thinrim lutuk chuan insum harsa an tih hmel hlawm hle. Lal Saithanga chuan Lal Ngurliana tlangvalte hnenah chuan naktuk hian inkhaw lamah chuan haw leh ta vang vang ula, in lal hnenah chuan Phunlianthanga chet dan tenawm tak hi kimchang takin in va hrilh ve dawn nia, Keini khua chuan he thil hi kan ngawih bopui mai mai dawn lo va, in duh a nih phawt chuan min rawn zawm ve thei ang, a han ti zui a. An zinga tlangval phan chang deuh ber chuan, Lalpa, kan Lal Ngurliana hnenah chuan Phunlianthanga khawsak dan tenawm tak chu kan thlen ngei ang, keini pawh kan ngawi reng dawn bik reng reng lo. Kan lal hnen kan va thleng ve phawt ang a, chanchin chu a rang lamin kan la inhriat tir leh dawn nia, a rawn ti ve bawk a. Thil tih dan tur te rel fel a nih chuan chung tlangval ho pawh chuan Zawlbuk lam panin hahchawlh zai an rel zui ve ta a ni. Chung tlangval ho rilruah chuan Lal Saithanga khaw tlangval a naupang tak mai, huaisen leh insual thiam em em mai chu a cham reng a. An khaw pasal tha huaisen, chak leh insual thiam hming thang, khaw dangte leh anmahni ngei pawhin an hlauh rawn. Hneh thei lo ang hial a an sawi thin. Zahmingthanga ngei pawh chhuanvawr a lakah zet chuan hmeichhe awm nem ang mai leh hnehsawh tak maia a suasam dan zawng zawng mit ngeia hmutu vek an ni bawk si. Inthlahrung leh midangte pawisawi hlauh hmel tak mai leh A mitmeng en reng reng pawha zam hmel pu ngai lo tih hriat tak leh inrin tawk hmel zet mai te chu an tan hmuhnawm a tlingin a lakah chuan zir tur ngah hle hian an inhre bawk a ni. A nungchang mawi tak mai chuan Mizo nun ze dik tak mai leh pasal tha ze dik tak chu a phawk chhuak chiangin an ngaisang tak zet a, a chanchin chu a tam thei ang ber hriat zui pawh an chak phah hle bawk. A tukah chuan tukchhuan ei kham ve leh Lalngurliana khaw tlangval te chuan Lal Saithanga khua chu chhuahsanin an khaw lam pan chuan an chhuak ta nghal vang vang a. Chhuanvawra chu a thianpa Thanzawna tlawh tur chuan zanriah ei kham chuan a chhuak nghal a. Thanzawna bul a va thlen chuan, E kha, in lo tha maw? Vawiin lam te enge in lo en a? tiin Thanzawna mu reng chu a han bia a. Thanzawna pawh tlangval hrisel tih takah rin ai takin a lo tlangval hle mai a. Thanzawna nu chuan lo chhan khalhin, E khai, chhuan vawr a lah ni reng che in, lo leng rawh, hei i thian. Zanin tlai chu chaw te pawh a ei ve peih tawh kha, a lo ti luam a. Thanzawna pawh chuan a thianpa lo lut chu a lo nuih ver ver a. A hliam tawrh chu a na khat hle tih a tawng dan atang chuan a la hriat hle. Ka dam tawh e, min ngaihtuah leh lutuk a ni, heng te lek lek te chu Chawi ti tui tawk chauh alawm a lo ti ve bawk a. Chhuanvawra chuan, Vawiin lam kan la buai deuh hlek a, ka rawn lang phei hman ta lo alawm le, tiin. Thupha chawi aw deuh hian a han ti ve bawk a, eng eng an ti ti dun mawlh mawlh a. Thanzawna chuan zanin chu lo leng rawh se a tih che kha mawle, va leng phei ngei ngei rawh, a nih loh zawngin ka chak lo teh tur a nia tiin a han fiam vei zuk a. Chutah hrethiam takin Chhuanvawra chuan nui deuh tut tut chung hian A tu sawi ve che chu ni maw? Keini ang duang han duh der tur tak ngial pawh kan khuaah hian zuk awm nek suh. Kan hetih vang hian pialral kawt chhuah Pawlan min la sai phah ngei dawn a nih hi maw? tiin inngaitlawm takin a han let ve a. Rei mawi tawk a thut hnu chuan nula rim turin a chhuahsan ta a. A len tumna Lal Saithanga kha nula hmeltha Saithangpuite in lam pan chuan a kal ta chhat chhat a. Zan dang ang chu ni se a thianpa Thanzawna nen an ni leh ngei awm si a. Chutia mahni chauha a han kal ta mai chu mal riau a inhriatna a han nei tlat pek a, mahse chu zawng chhuan lam mai a ang zawk. Kan sawi tawh angin Chhuanvawra hi nula mi tih a sawi tur a ni lo chiang khawp mai. Mi hrang sa hrang hma na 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 chuan a zam ngai loh zia chu khawpum hriat ni tawh mah se nula hma erawh Pi leh pu te khan nula husual tih tawngkau chheh hi lo nei ngat chu ni se, chu thil avang ngei chuan Lal Saithang kha tlangval huaisen chuan Vawra pawh hi a sual langsar pawl leh khurh nasat luat avanga thahrui tlachham pawl a sawi chu a nih ngei a rinawm. Saithangpuite in a han thlen chuan nula to leh rualkawm thiam tih takah Kei ka ni inti pha ve lo tur tih chiang ngawih ngawih, tlangval Zamte pawh thutna tha leh changhma titi pawh a ringin thawm pawh a tha ham ham hle a, Chhuanvawra pawh a dan pangngai bawkin engin a chhun phak chin chang pha leh tawh hek lo le, a thim chinah chuan a hnamchawn thut leh ta ngat mai. Mahse, lunghlu hi a awmna a ril pauh leh a hlutna a zual thin. A bula tlangval pakhat chuan, Chhuanvawra a lo thleng e a tih riah chuan chulai a awm ho mit. Nula Saithangpui hmelthatna in chu inchhung a leng tlangval ho thinlung a kuai her thei tawh lo. Chu in chuan thim china inkil tawih taka tlangval pakhat thu Chhuanvawra lamah chuan an mit a fu ta thup mai. Titi a reh nghal thup mai a, tumah tawngna chang hria an awm lo. Chutia an ngawih thuap lai chuan tlangval Zamte chuan Kan pasal tha huaisen chuan min han thlak ve tawh sela, keini tawnah ngawt ai chuan kan pasal tha huaisen tawnah chuan kan nula hmelthai chu tuiral hma deuh mahna a han ti fiam hluai a. Chulai tlangval leng ve ho chu an nui ta dur dur a. Chhuanvawra chuan han hnial sa teh mah se tlangval Zamtea a ngam tak ngang lo avang chuan hreh tak chungin a tho ve ta nge nge. Hlim taka titi tlangin zan chu an tum tawi hneh hle tur a ni.